lô chuột thui chưa đâu khai cắn dầu hạt chuột thật là bóng à với là dầu nghe nghe ngay với hi October ni som pasari sang ni som ni panga ani a Khawkawn Presbyterian Kohhran Bethel Hall sakdan tu ruangam hi March thla khan kan lo soi to a theiang malak nia Kohhran hoten thokna sa kanin ti ve hle to ni tuna hian mason na mu tur thlir tham kan nei ve to kanin ngaya alo mom tak zetani voin hi kan soi ta kan khan October ni som pasari sang ni som ni panga ani a ti chuan a chong chungber chong li na chuat tur hi slap chungin Kohhran mi puite kan hnatlang pui voina kan ne a hian Kohhran hote thok thanem hle maya chung ko tin maya tangin kan thok chuaka chung ko khata mi pakhat mai po ni lovin a then te phei chu pali panga te thok chuaka chu tang chuan voina khan na an thok muk ani ti chuan tlang zong hi hanin chiar lei thei po ni chi alova ti chuan na bul kan an tana voin October ni som pasari dar kuavel jing dar kuavel atang khan hemi na tho na tur hian na tlangin tuna kan mu leilon ti mayanga a hlai zong a zau zong hi fit som pania zau tin a thui zong hi fit som thum vela thui chonin ga chu chu Bethel Hall kan sak lai lok chauka tur kan an nei bok chunga chuan in ngat chovin balu cho sa ro ra cement cho sa chung ang thiar chho na tur chu an lo thok zo to a chumi a chuan voinen hatlang te chu ti hian ol sam zoka na an kalpui theinan cement cho sa an thiar chho thina turin tian ro man na fel tak kan ho tu ten an neya helai leilon kan an hmuah hian anin zui chho mut mai don ani ti chuan balu cement ro ra chawna tur hian mun ni ruaman ania tuna kan hmuang hian hemia hian mun khata hian cement bag som zel kan chok phota cement bag som zel kan cho hi a hau tak khop maya tlangwal thalai zok KTP member rualte ani anga ani thalai thachak ni a ani hian mun nia an choka ti chuan ti alo hau tak khop maya cement bag som mun khada cho chu idang chuan hnatlang kan tam hrimhrima kan thok thei a ni maya ti chuan balu lo thiar char turte rora lo thiar turte cement lo thiar turte tui lo supply turte hian building committee ho tu ten anan ruat thlapa hnatlang hianin atir lama chuan cement cho sa mai lo wangin anan ngak thup mai ti hian kanan huam hian ma se re lo te a han thiar chho tu kha lo om thuaya hnatlang hi a ha thlak ang ti kha chu lang ring maya ma se ha thlak ma se la Kohhran na pathian na thok kan ni ti kha Kohhran ni puiten an khichianga chu wang chuan nisa po soi lovin kholum po soi lovin chu dang jon chel takin tur hemi tuna lang a hian kan chung don ani heya zau khup maya adung lam hi fit som kuale pakua ve lai mai ni in te kualin mystery tenan soya awang lam hi fit som libor ve lai ani chuda chuan kan an rin dana chuan cement bag zan hi thur tham hi cho zo vek ngai turangai ani a yan anan choka thalai jok ten balu supply tu ten an supply a rora supply tu ten an supply a cement supply tu ten chu tang chuan tui supply tu te point anan supply a na gan an thoka voin
zirtop ni October ni som pasari jing dar kuwa le chan ve vela tang khan kan bung tana kan thok chuak that nem ngal khop maya ti chuan voinia hian ruai nen natlang hi kan be ani fatu po mi som ni don la yan nia na thok tu te hi zan ni borvel kan ni tura kan an nga ya chu wang chuan na po hau taka ha po kan ha bokanga ma se kan soi ta kan khan ha po soi lovin ti teng chuan na kan thok don ani ko ran ho te in pek na aro pui kan pi khop maya ma ni na chan vo theva chu teng chuan kan bung sak sapa thing pui lum tu te fatu lam te an ma ni buai nan buaya vok sapo ar tui po tam tok la ani chuan kanan bun kim tak ma in mitlang tu ton lo thok chuak mek zel boka ko than khuai tu te an thok rim khop maya ma an khuai tak zet in gan khria a in ko than mi pui ko than me che khuai tu te ke ti pi khuai tu te pawalai khuai tu te ba ka ko than mi pui te gan thok chuak tha khop mai tin fatu te po hei an buai hle me tu san chan me ka ti hian natlang le in tur an buat sai ani hemi an sa siam na hi an ruai siam na hi tuna bethel hol kan saknan nuai chong ni na chung chia kha ni chumia chuan tian thing pui ruai nen sa chum tur nen an buat sai mek ani an buai ve khop mai in huai lama ruai fatu te an che ti chuan kan zawa in kan tang rual tak meu in kan ria alo mom tak zet fatu ten pe na poro kui kan ti athenin ar an lo pu'a siam boka athenin voksa an lo chana athenin ar tui an lo chum boka in thalai jok ten thing pui tian an lo boi pui bok thing pui hi mumal taka simtura ruwa man ania building committee chairman hian alo vildo chota jing lutuk lo sem ni sela ti ni maro chu natlang ho hi an ha don ti khalang rin maya chu wang chuan an ha don wangin jing lutuk lo kan ti rualin dar kar khat dan ti chon sem ngei tu ra ngai tai la an tui halanga an thlan te po atla bor ani na thok ho hi hian building committee chairman lamten anan ho ruam man na fel fai tak anan nei pui ani ti chuan na akal jok theinan fatulam te cement chok tulam panga te chutang chuan anan kalkual zak kan thruai tu te chutang chuan fel fai takin ruam man na nei kanan tum ve ani ti kha thlir tu ten min lo hriat sak taula ti chuan hemi tuna kanan mu hi achung ni china kan soi slap kanan chhun tur kha ni fit som kwale pakwa kanan ti khan hetia han po tlang pot ni lovin akwala han lak khan hemi tuna kan chhun hi akwal pup ania han lak kwal khan i fit som kwale pakwa lai mai kha ni hetia mil por han te chuan akling lo anga ma se kanan soidan kha in lo the thiamin kan ring ani chuan hemi chung khat tur hi chuan hau tak don ti kha lang reng maya thalai ho hi an fagom tak jet ani kanan sak to na zong po hian thalai ho hi an thokrim khop maya cement cho na hi an kuta om deu chot ani ti chuan hei anan thiar me ka cement cho sa hi khu ta an nuai atang khuan an ron zon chho ani cho sa apiang kha an zon chowa hei mei chia pon lo tangkai khom maya nula te nu ho te ania nu valai tak te ani hloma ani hian an chan vo an mo phut na hi an ngai poi mo hle mai ti kha tuna kanan mu atang po hian alang ring ani ti chuan kanan en lang hi kan biakin kha ni hemi biakin mai nen hian ti hian in opposite che ani tuna anan din na tuna an chun na hi a chonga sang ve to khop maya an noi lam zuen phei chuan lu hai nei tan phei chuan lu hai du ve khop mai ti kha
kan an soi lang du ve hrim ti chuan chhun na tura fel fai takin hian mistri ten lo ruam mana an don zon cho piang kha an lo chung zela tin enge ni khol mangin anan tia a hol na kan ti mayanga chumi chu chu tiang chuan anan tia mistri ten atul ang lo thok mol renga cement cho sa a farna sat li tuk lo na ong la piang an lo no boka chu tiang chuan box fel takte thatakin an lo siam ani ti chuan hnatlang kan nei ma ni min te ni min pia lam atang khan cement balu rora chu tiang chuan cement bag up textile tin khat zel ap hin an lo da ur maya chu na ati ol sampha khop mai chu chuan in kan na po ati sot ani ti kha kan an soi le du boka chu tiang chuan he hnatlang tur hi kan erve khop mai ko hran ho ten chunia wang chuan hnatlang a chan vo tur zong mi zan ni bor vel ta tur an chan vo tur le an ni enge ni an na tur bi kha building hruai du ten le khana nan pe thlapa biakin lama in khoma puan ani boka chumi mai ni lovin kan soi ta gang khan le kha pe khlap an ni a le kha anan don phei chuan mani chan vo ngai poimo na kha alo liana alo na sa ati lo thei lo ani chu tiang chuan mani na thewa kan bung char mai ni thok lo po kan om lova ti hian kan ha tlang ani chu tiang chuan ne takin ti hian kan chan vo theu kha kan thok sup mai ni voine jon mu nom khop mai ni sa sia khuwa thiang sia chu tiang chuan tin kan an soi du mai pakhat chu hei na atula bu lu chu lai ani a then khat te phei chuan an bu seng tur te po kal sanin ram riak lo riak te poin he hnatlang ngai poi moin lo atang lo hong hial ti te po kan ria alo mom dang lam hle ani ti kha kan an soi lo thei lo ani chu tiang tak chuan ko ran ho te kan in lung rual khop mai krista kan in pum khat na ti kha ani ti chuan hemi ba ka hian alo mom le zel dang pakhat kan an soi le du chu Kohhran sikul te he hnatlang tur awang hian voinia hian anan chol top maya thok tu zirti tu principal staff te naupang zirlai naupang zong chunga lom thu kan an soya tin chu baka government high school hi sikul chol top hi chu sarkar sikul ania anni point nuam lo an ti chol top hi chu an thria sikul ban hun sikul period kal hun chung pangai chuan kal kim thlapa chu thlitu den min lo hriat sakula sikul ban vele high school nau pang zong nen zirtir tu tenen an lo thok vek mai ani tin chu mai ni lovin middle school lamponia chu tiang chuan sikul nau pang zong nen zirlai zirtir tu zong nen tian voinia kan zawain kan thok chuak ani ber mai he nga hian sikul lama thok tu zong chunga po lom thu kan soi lo thei lo ani ti kha kan an soi telve du ram ani an chunga kan lom hle mai le voin chu ni sa hle mai hei na thok tu te po an ha to ngotin kan ring eng po ni sela ti hian balu ru sa te alo om chul reng maya hei hi balu ru tura ruat ten an ru tani tin rora cement bag lo thun tura ruat ten an lo thun boka cement thiar tura ruat ten an lo thiar boka mun khata cho turin an chung khoma ai mix tokin chu tiang chuan aran ti zela chu tui supply tu ten an lo supply ti chuan an chok khani ti chuan hei tu na hian salat an siam meka thalai fatu fel tak ten chotani kan ti mayang chu chung te chuan lo siam mol boka ti chuan na hi
chol mi alovin minute khat po kan chol lo tui hal po kan soi lo na tho lag lo la in thing pui sem lo thei lo ania an lon sem zel boka chu tang chuan kan thok mup kha ni ti chuan hei hi chhun dar som pakhat bor vel ani to achan ve mun thuma thena mun khat te chu kan chung to mai om mang o ti theya hemi khol mang hian anan hol zela kan mistri ten ti thang tak vikan nia kan mistri te po kan chuang khop mai concrete building sa thei mistri enge mozat kan kol ve ani ti kha min lo hria sak taula ti hian cement cho sala omreng thiar tu ten an thiar reng boka fatulam an buai reng boka an na chan vowa fatu ho tu le leader deu ten ruam manan siam zung zel boka chu tang chuan an fatu an na thona hemi ei siam tu te om na hi lum khop maya an bula phei chuan om ngam chi poni lo ma se an chel maya ti hian anan thok mol mai ani ti kha min lo hriat sak taula a thau me ti chuan tuna kanan mu hi slap kan chhun na atanga hnuai lam dai kha ni ti hian anan chok mol renga cement bag som mun khata cho chu a hau tak khop mai ti kha kan soi to chu wang a hau tak awangin adar som panhi bor vela tang phei chuan mun thuma chona kan ru man to chu da chuan bag nga zelin mun thuma kanan chok chu na po lo so zom dai mai kha lo nia chok tu ten an chok zo thuaya cement cho sa lo thiar chho tur tena an thiar tur kha alo om ngal zung thei zo ka chu mun nia bag so ma cho in mun nia bag so ma cho in mun thuma bag nga cho kha alo so zok dai ani ti kha kanan mu chua ka chu kan na ti so tu pakhat po ani ti kha ani ti chuan anan chok zova an thiar zo zela hemi leilon pui leilon thar pui an ti mayang chu hian anan zui chho hian chhun chol po nei lovin ma ni rem chan angin chol kanin petop mai zela na kal reng boka thingpui in mani thu in ti hian chol kanin pelo theilo ani chol han puan ngot chi la ni lova zo man lo kan lau boxi kan zo man lo chuan kan thim palang ti te po kan hlau ani voin hnatlang pui hian jinglama lo thok chuak man mang lo te po kan oma chon nulam dewa lo thok chuak te po kan om zela hi alom dang lam hle mai a chan chu mani na han kalsan rem chang lo te po lo oma in sikul lama zirtir tu te po in thlung chung in sikul sarkar sikul te ni wangin anan kal lo theilowa sikul bala kan soita kan khan local khani chu wang chuan heng hi kan va in chomalama kan thok chuak vik man lo ani hi ma se an mani man hun an local chu alom hle mai ti chuan thingpui sem tu ten ti hian an mani rem chan huna ruam man la fel tang noya an lon sema toy te han chol te chu om lo theilo te po ani ve boka tar le upa te na thok theilo te po ti hian an min lo to yo ma alo mom tak zit mai ti chuan biakin veranda kan tia hian announcer in siamin chu dang chuan felfai takan na kal theinan puang tu ten thun lo puang zela chuan building roi tu ten ruam man na hanan nei pi zela ni thok tu te hian na kal zok theina turin chu dang chuan hel leilon puya hian tuna kan ena veilam panga hian azon tu ten chowa alo chuk lama ruak alo chuk lam hi ding lam panga hian an lo chuk zela chu dang chuan ruam man na kan nei ani ti chuan chhun ril tram thingpui mai du tok lovin futi tia chung te po chu sem chu chuan an chol hal te po
ati zia om khop mai heng zong hi với nia chuan Kohhran hruai tu te le building lam hruai tu ten phal takin tlang te tan anang sem mai zel thei hi alo mom tak zet ani kan nula fel tak ten yan anang sema chang lo pal ten lo om kan lau khop mai ma sen chang kim tura kan ngai ani o he Bethel hall tur hi Kohhran ho ten kum sang ni som pali som panga chovela khan upakima in khani chu kanan leya Kohhran hovin kanan lei khani chu ama in ngai kha rei tak ading chu ta chuan Kohhran ho te in pol khom na te Christmas leng khom zai ho na tan te kan lo mang to thi na hu da local zela sang ni som pasari January ni som paruk khan chu asam type in mimal in bakima in chu thi ani Kohhran ho ten concrete building sa turin kan in bua sai chowa kan sa chak po kan in ti khop maya kumin sam ni som ni panga kumbul ma kanan lak na kanan chan kha tuna chuan hei chong thum chong li lai mai hian ading chho to tin an nuai lam a chong ni na hian senior department te sacrament department te in khom thei turin ti fel ani to tin an nuai ber kon ne na in rual kong pui ne na in rual hi eng tin chi ange ro man na kan ne yang garage tur nge chu tang chuan eng in tur berin nge kan la ruam marang ti kha committee kan la soi chi alova chu tang chuan kan kalpui mek ve ani ti chuan hei kanan muwa tu na hian chundar som pan hi borvel ani meka simen cho sa an zon chomuk mu ba a han chung to te yan an lo chuk le mut maya a zon ten an zon chho zel boka cho sa lo om reng boka yan a chok tu te le hi an ha le zualin kan ring khop mai tui angaya tui po hau tak tham ani ma se Kohhran ho ten tui kan ne thakop maya tuna hemi leilon nuaya hian tengki dian tok mai hi kan ne chu ta jon tuya khat pung maya chu tui chu kholin kan pam chowa chu tiam chuan ol sam takin kan ti ni he tui kan nei po hi Kohhran ho te kan van nei hle mai kan nei chan hun te chu arei to khop maya khang zong kha kan soi seng vek lova chu tiang jon Kohhran ho tan ol sam na min khen pha khop mai ti chuan cement rusa balu rusa rora rusa te tiang khan tam tak chop sa om tru mai ni ti chuan hei tu na hian chonu lam chonu her alo ni to kan chung zau to khop maya mun thuma thena mun ni zit kan chung to ani ti chuan kanan chun to sa hi anan ti mam thazel boka tui far mi alo turin lapa tui far hi athat lo em awagin uluk takin na thok tu ten anan so chu tang chon tui far mi alo tur ro manani ti chuan tuna karan muwa helai hi slap ania kan seta kan khan tuna kan chun ne khani hemi chung hi ro manna kan nei thei ngai te ni chuan Kohhran committee room te Kohhran mei che committee room te KTP committee room te Kohhran Povalai committee room te ram thar building kan ti thlengin hateng room rang khan nei adum khop maya kan nei theng emo ti kha chu kan rin thu la ni an nei thei nge po tum ila ti kha kan du thu sam chu ni phot maya ma se pathian thu ni sela hemi Bethel hall saturian Kohhran committee in beng sigin angai to building committee point chu teng chon la satakin angai to Kohhran hianin project khan ko project dang nei lovin hemi building hemi kan saktur Bethel hall hi project kan nei top maya kumin sang ni somni panga hian chu building committee te Kohhran meichia committee te
Christian Chalai Paul Kohhran Pavalai kan ang tiang chi zong te point project dang nei lovin Bethel Hall project a Kohhran committee na nei ang tom mia mayani chu a ro pui dang lam hle mai he hi kan ang tang rual khopa Kohhran me che te pon an budget cheng singa deu tho singli sanga lai mai an plak to a alom hle mai Kohhran me che te tin department dang te po ani a chu tiang chuan nasa takin ma kan la department rang in Kohhran committee huai departmental tin building committee hianin chung kotina budget arwa mana budget tlak to tam tak oma tuna po hian budget hi alakal ringa ma se building committee chavena aswal thei chi ani lo wangin Kohhran committee nen hrui khat vuanin ti hian malak chawani en tin maganan ti thei zela pathian khongai na zara na kan thok theya kan chol lova tin ministry te le helper le Kohhran hnatlang te point the patok ni chua zela chu tiang chuan na kan kalpui kha ni chu wang chuan building committee ruam man na Kohhran mi pui chu ko tin ten kan ngai poima budget te po kan plak thei zela plak lo chu tlem te kan ni anga ma se mi zong in chung ko tin plak thei kher chuani lo mai theya atam zok in kan plak to ni ti kha kan an soitel du boga ti hian chonu her ani dor to atuna hian kan zo trep to rei tak tho ngai to lo tura kan an ngaya chuan building Bethel Hall hi pathian in rem ati chuan kumin chung kan lua vek man lo ni point apin dan zong kan lua man lo ni point na kum lam ti chuan theiang anga lua te po kan tum anga tin anhuai lam te po la ruwa man fel lo ani rualin ruwa man na engemo ang chi kha chu Kohhran committee le building committee te point kan an nei nual to chu tiang chu kan malak dan le kan lo tum dan te chu ani ve chung chu Kohhran mi pui point kan in thlop tha in kan ria kan tui hengang hi khovela mi ten enga ama an ngai tham lo te po lo ni thei ma se Khawkawn Kohhran tan chon thil hlutak alo ni ve ni ti kha ke ni chuan kan soi lo thei lo ani ti chuan chon her alo ni hian tha te po lo zoi chan ve to te po ni mai thei ma se in ti harman kan hroi tu ten bo ruwa kan siam na sa takin den te po tu nai takin an buat saya thing pui le me te po an buat sai thina chu tiang chu ni ha mi lo ri tram mi lo tho kha adum si chu tiang tak tur chuan ma kanan la the patop kan chuat lang ani ti chuan hemi leilo na hian fel fai taka kan kal lam le ho lam kan ti mai anga buai lu tu ga kanin sulpe lo na turin kanin to buai lo na turin traffic fel tak te po khateng khan om tu kha kan lo siam ve ani kan so ta kan khan veilama a phur lam chowanga a zon lam an chowanga a ho lam hete kan ena ding lam panga hian an lo chuk zel don ani ti kha chu tiang thlap chuan ruam man na kan ne tu ma in suboi lovin ti hian na akal chakhop mai ani ti kha kan an soitel du le ani Khawkawn Presbyterian Kohhran hi sang khat zakwa som pasari October ni ading niasiat ani chu centenary sang ni som pasari kan an loma po khan lungphun ziaga khan ziak ani kan lo ri ve to tho chuan kan ria ti chuan Kohhran lo din tir atanga voin ni in kar zong Kohhran ho chetlat na hi riatur le ngai nom tak thil tam tak oma chung de chu kan soi vek seng lovanga malag na langsar zual khen khata phei chuan thil pakhat chawan soi taila khulai thingri dum muna khwan
khua an lo din masa a chuta chuan biakin te pawh an lo nei to a kan Kohhran mi masa ten chumi hmuna chuan Jericho khwal buk ti in te pawh sak ani a kum tin kong te pawh samfaya kan sial tha a tin a in levela te pawh chauka te pawh siam ni in mi tam takin bethel nan tong trai nan rammut nan tong trai rammut nan te pawh lo mang to thina le ni thlengin tangkai tak man alan zelani kumina pawh hian Kohhran committee na ruam manna siama chuan November thla chon lam deuh khrida hian kong te pawh sam fai thaleila in buan le ding te point an lo bo theya chung te pawh chu juk sam fai la de thel do piang chuta tong trai rammu do piang te pawh riakan rammu theinan chu tiang chuan ruam manna siam mek boka Kohhran hote hungam changa November thla chon lam te chuan Jericho khwal buk kong sam faya sial tha a in te pawh thian faya chutia an ruam man te chu kanan tum ani a ti chuan kanan soile thinanga voinia kan hna kan thwa hian nula te tlangwal te nu te pa te chu tiang chuan tarzok te pawh kan thok chuak tiu mai ani a cement chaw hi a hau tak khup maya tin cement hian kut le ke te pawh lo e theya ma se chung zong te pawh chu poi te lovin chhel takin tuar ani top mai ni ma se heng zong hi Kohhran ho pathian rong kan bol ve theina ngaya chung te pawh chu kanan soitu ani chuan tuna hian chonnu her ani to chonnu dar ni borvel ani to ti chuan kan chung zo lek do slap chu hemi slap kanan chhun zo huna hian ruai an bua saite kil hodon ani ti chuan azud mam tu ten slap chu sa ti hian an lo zud mama tui farlo turin du thu sam a tha in anan ruam mana anan zud mam ani ni china kanan soita kan khan tuna kan din na slap kan chhun na hian hemi a chhuat a mangin indang committee room rang han nei le thei kha cha kom hle maya chu kan maba ga te pawh om sela chu tang chuan thang lo thar zel tu te point heng hi an lo chun zom ve zel tan te pawh ani theyanga tun trama te pawh kan ti the ni point kan ti anga ti kha ani ti chuan chon her alo ni ta ka chuan fatulam point an ruai siam te ti hian an lo pe deuh der chu ni to maya cho an lo chuma chome an chuma thingpui chu tang chuan lo pe fel vik boka hnatlang zong tena eitu ani chu bang chuan kan puarin kan tlai hle tura kan an ngai ani ti chuan kan hna tho hi hau tak hle ma sela ha hle mai la kan lom ve hle ani tuna kan chhun lo tlem te om hi re lo te chung zo turin kan ngai ani tuna hian chon hu dar ni le chan ve lo pel to chon hu her lo ni to kan na tho slap chun chu kan zo lek to chun lo tlem te chau kan nei to ani ti chuan chung zo turin thei patop kan chua mek zela hian na thok tu te pawh hnatlang thok zong te pawh tu ma in ho san du lovin ti hian na tho zo hun kan nga thup hemi na kan tho zo hian slap chun kan zo hian hnatlang ruai tuinai tak fatu tenan buat sai chu in turin kanin buat sai mek boka ti hian han ti mam ngai lai te anan ti mama ti farlo turin ti tuna an han ti mam na hian in dang ding chho le tura
รวมมันในที่จูนี่อดมคบมากันในเทียงไงมั้งจูกันริลรัวเตปอมาเสียปะเทียนทูนี่เสละมันจงมีริงเตรวมันนะไม่อันนี้มาเสียกันตีเทอัดเลี้ยมคบไม่ตีขากันนั่นสวยหลังดูอันนี้จวนทบดูเตปออันหาติกันเรื่องตูมาอินหัวสันดูลวินมานี่นาจันปัวเท่าเตเนตักินวันเนี่ยจวนกันถกลางอันนี้ตีขากันนั่นสวยนุ่มฟ้องดูอันนี้จวนก็ขันมีปุยเตอินเปกนะเราปุยกันตีสกุลนาวปังสกุลบานา local zong te zirte tu local zong te koขันมีปุยปุยน้อย local zong te chungaวันเนี่ยฮิอันกันล้อมมันนี่ตีขากันนั่นสวยดูอันนี้เล่ที่จวนรวมมันนะกันเขาดูเต็มอันนั้นในอังอินมีนัดลางทอกจงมีจะนี่จวงเจ็ดตาหน้ารวยบวชใส่จูอินตูรินกันบวชใส่เมกะอินสิลไฟดูเตปอนอินสิลไฟยังตุยอัตมากันสุดท้ายกันขานตูน่าเล่ลอนเลียนปุยไม่หัวยันเต็งกี้เลียนโตกันเนี่ยจุมีจวนตุยตั้มตะกเอามาตีขานี่ที่จวนเฮตูรัชลากหลังฮีเบทเทลฮอลตูนี่ตัวนาฮิอันจุงกันนั่นชุงจะว่าจัดนูดาร์ทุ่มเละมินิทซอมอลาวรีเมื่อจวนเบทเทลฮอลช่องจุงเบร์ชวดตูสลับจูกันนั่นชุงจะตาอันนี้นัดลางทอกซงติจุงกันล้อมล้อมทูกันสวยน่าตั้มตักละมาเสฮีกันนับปุยเบร์อันนี้มีปุยตั้มตักนัดทองอันนี้วางินจูบางจวนนัดลางทอกซงเตเล่ทอกเริ่มจังเทลเตโปกันอมังกันจะว่ายจุงปะเทียนมิงินล้อมทูกันสวยนี่ตูน่าลันดานฮีมาลำอาราลจังอาลันดานนี่จูกันนั่นสวยดูอันนี้ติจวนรวยกันนั่นบวชใส่ติจูอินตูรินที่ฮิอันกันนั่นกิลฮาวดอนอันนี้ปัวเล็ดไล่ตะกะกันกันอินเงยกันเบสิฟัตุลัมเตนะรวยตุยนายตักมินบวชใส่ฮีนัดลางเฮาซงอินกันจะว่าอินกันกันอินตุระกันง่ายตินวกใส่เทเลตันอาร์ซาออกมาวกซาเลอาร์ซาเทเลตันอาร์ตุยอมบกจิตยังจูกันตินมุนอันนี้นัดลางเฮาเตทกทัตักเจ็ดตีขากันสวยดอกนะนี่เสละจะว่าจุงกันล้อมล้อมทูกันสวย